Genesis bung 22na chang ngana Genesis bung 22 chang ngana. Tichuan Abrahaman a chhiahhlawh tlangval te hnenah chuan, Hetah sabengtung nen hian lo awm rawh u. Kei leh naupang hi sutah sawn kan va kal ang a, tin Pathian kan va bia ang. In hnenah kan lo kir leh ang, a ti a. Kei leh naupang hi sutah sawn kan va kal ang a, tin Pathian kan va bia ang a, a ti a ni. Tirhkohte thil tih bung 60 chang 22 atangin chang 26 na thlengin Tirhkohte thil tih bung 60 chang 22 atangin chang 26 na thlengin Chutichuan Mipuite pawh chu tirhkohte bei turin an lo thawk ve a, Paula leh Sila chanchin a sawina zel a ni. Harsatna lian tak an tawk tih a lang a ni. Mipuite pawh chu tirhkohte bei turin an lo thawk ve a, roreltute chuan an puante an phih hlih sak a, tianga vuak thu an pe a. Harsatna an tawk nasa hle mai, mipui atang te, roreltu atang tein anmahni bei tura thawk chhuak te, an puan hlihsak a vuak thu te an pe a ni. Tin, vawi tam tak an vuak zawhin tan inah an khung a, a vengtu hnenah him taka ven tur an ti tlat a. Chuti kova thu an pek avang chuan ani chuan rip chungnungah a khung a, an keah te chuan thingkawl a buntir tlat a. Nimahsela zanlaiah Paula leh Sila chu Pathian hnenah an tawngtai a, hla an sa a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi tangten an ngaithla a, tin thawk leh khatah lir nasa takin a lo nghing a. Chutichuan tanin lungphum te lam chu a nghing a, tin kawngkhar zawng zawng chu a inhawng nghal a, mitin kawlbun te chu a lo inphelh ta vek a. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Vawiin chawhnua Pathian thu kan ngaihthlak tur kan thupui atana kan vuah duh chu Lalpa chu chawimawi rawh tunah. Kan thupui tur a ni dawn a ni. Lalpa chu chawimawi rawh tunah tih a ni dawn a ni. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa chawimawitu nun hi min zirtir ang che. Kan fak thin che a. Nangmah fak nain mi thenkhat chuan ran te pawh an talh a. Thenawm khawveng leh kohhran te nen nasa takin kan fak thin che a. Christmas te leh kan hun bia lo thlenin min chhandam avangin kan fak che a. Kan chunga i that avang te pawn kan fak thin che. Amaherawhchu chu Lalpa nang chu fak leh chawimawi tur Pathian i ni. Chawimawitu nun vawiin chawhnuai min zirtir ang che. Hei mahni in atanga rawn kal, i thu ngaithla duh rawn kal te hi tuna kan sawi hi i thu a nih angin nangin i thu hmang hian ti chak la. Nangmah chawimawi an ngaih ve leh che chawimawi thei turin he thuin nungin an hnenah thlen tir ang che. Chu i thu kan zir a kan ngaihthlak theih nana min tibuai thei awm zawng zawng chu kan dodal tak zet a. Isu ropui rawn leng la, kan mamawhna zawh theuhah nangin min khawih la, min bia la, min hrilh ang che. Lawmthu kan sawi Lalpa chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Tumkhat chu zanah tawngtaiin ka tei chhuak a, chutia tawngtaia kawng dungah ka tei chhuah lai chuan Ka thinlungah Pathian aw hi fiah tak in ka hre tlat mai a. Khatia kan inah mai ni lo, ka pindanah mai ni lo, kan biakinah mai ni lo, thil tam tak kalsanin a falin Lalpa hian thuk taka amah nena inlaichinna min neihpui a duh a ni. Chuvang chuan a fala Pathian pawlna neia ram mu turin ka thinlungah hian fiah takin thu a sawi ni. Ka ngaihtuahna a ni lo tih ka chiang a, ka ngaihtuahna vel mai mai chu ni se, kar khat chhung chawnghei tawngtai ram mut kha ka chak zawng a ni lo a ni. Kum 15 chuang daih a liam tawh a. Chutih lai vel chuan thalai chawngei tawngtai tak tak kha ka hnai vaiah ka hmuh phak an tam lo hle mai a. Chawngei tawngtai chu ka hriat dan chuan kan nu te ho kan pi te ho tih tur chauhah ka dah a, thalai chuan kan la ti ve turah ka dah vak lo thin a ni. KTP a active taka inhman kha tlangval tih turah ka ngai a, tui fal anga lan kher kha tlangval la tih turah ka ngai lo va. Kan kum a lo upat hunah chuan kan ti veng chu tih kha ka ngaihdan mai a ni. Nimahsela chutih lai chuan kan inah mai ni lo. A falin thuk zawkin Pathianin keimah nena inleichhinna leh inpawlna nei a duh tih hi a rawn sawi nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan ka hai thei lo. A chiang em em mai si a. Tuna ka sawi kha mak in lo ti em awm ka hre lo va. Lalpa aw fiah takin ka hria kan ti mai te kha. Pathian awi fiah takin a hriat theih a ni. Engemaw rau bik emaw chang danglam bik nih kher a ngai lo. Kan Pathian thu chuan ka beram ten ka aw an hre thin a ti. Lalpa beram te kan nih avangin Lalpa hian min be fo thin a, a aw kan hriat fo a duh tak zet a ni. Nitin chhunah zantin mai hi min bia a ni aw. Nimahsela mi tam tak chuan Pathian aw kan hriat fiah thei loh thin chhan hi pakhat lian deuh a awmin ka hria. Kan inbiak khat em vang a ni. Ka nu hian min la dampui a kan cheng ho a, nitin kan inbia kan inhmu thin. Ka nu aw chu ka hre chiang khawp mai kan chen dun avangin. Bazar ah ka va chhuak a, ani pawh lo chhuak se, Aizawl bazar pui mi zik mur mur na karah, mi sang tam tak zik na karah, building sang atang pawn mi rawn ko se ka nu in, Mama pawh mi rawn ti se, khalaiah khan tlangval tam tak pawh awm ve tho se. Mama pawh awm ve teuh mahse ka nu aw chu ka thliar hrang nalh thei ang. Engatinge kan tih chuan ka nu nen chuan kan cheng dun a, kan inbiak fo avangin aw tam tak karah pawh ka nu aw chu ka thliar hrang thei ni. Mi Lalpa nen an len dun fo a, an inbiak chhan chuan an thinlung aw tam tak karah pawh Lalpa aw chu an hre hrang nalh nalh thin. Lalpa nen lo leng dun thin rawh, lo in pawl thin rawh u, tichuan a aw in hre thin dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka chiang khawp mai ka thinlungah Lalpan thu a sawi ni. A fala amah nena in leichinna neih a duh tih hi sawi tlat mai a. Ka tui ta nghal hle mai. Unau te u ti zawng pawn ka thinlungah lang a, hei Remmawia hi nupui a hmu ve hlauh mai a, vanneih thlak takin mahni lawk khan a nei ve a, hmun tha khua mi hmeichhe pakhat kan va bum thlu a, a nei ve hlauh mai a. Tian kan team rawngbawlna te pawh a rawn hruai ve thin. Nimahsela chutia inhmuh ngawt chu an duh tawk lo fo mai. A falin kei pawn ka hriat lo a, vawi tam tak an leng chhuak zuk zuk reng a ni. A nuam midang atang ten thlalak te pawh ka hmu leh thin. A dik chiah inngaizawngah chuan maw chu chu a awm lutuk a ni. Lalpa pawh hian biakina i kal mai te. Chhung inkhawm a Lalpa i biak mai bakah hian Lalpa hian a fal a nangmah nena inleichin a nei hi a chak ve thin a ni. Ka thinlungah pawn a chiang khawp mai a falin Lalpa chuan inleichin a min neihpui a tum a ni. Ka tih chhan a nih loh vangin ka huphurh hle mai a. Ka la tleirawl chhuak tir bawk nen, nimahsela ka kal chhuak ve tawp mai ang Lalpan min ko a ni ka ti a. Bike takngial pawh ka la nei chuang lo. Ramlun North venga kan awm lai a ni a, tichuan Thuampui lampangah bus in ka va thleng phei a. Thuampui bus stand ah ka chhuk a, Zuangtui ram lampangah chuan ke in ka phei ta ngat ngat mai a. Sawlai Zuangtui ram Muthi ram inkar velah sawn hmun pakhata Pathian nena inleichhinna a fa lova neih chu ka tum a ni. Zuangtui veng vel ka zawh phei lai chuan ka phur em em mai ka lawm bawk a ni. A chhan chu Pathianin min ko tlat a ni. Mosia pawh Lalpana falin Sinai tlangah a ko va, Eliza pawh a falin Horeb tlangah a ko va, Frederick Lalrindika pawh ka insuang tur dan anih chu Lalpana falin Zuangtui ramah min ko ve ta. Ka lawm em em mai a, Mosia hnenah thusawm pek pek a nih a, ropui takin a inpuang a. Kei pawh Lalpana fala min koh chuan ropui tak danglam takin ka hnenah a rawn inpuan hi ka reng a ni. Tisa ka awm mang hi ka ring lo reng reng. Mosia pawh ni 40 chuang chaw ngei a ril a ṭam lo, kei pawh min ko alawm ka tia. Ka Bible ka keng a, puan pakhat chiah ka keng a. Tichuan ka thawk chhuak phei ta a, mahse Lalpan min ko tih ka chian em avang chuan inlarna min pe dawn a nih hi ka ring a. Tichuan inlarna ka hmu phut a nih pawn ka ziah thlak char char nan ka tia note bu leh pen pakhat ka keng tel a ni. Ka phur khawp mai inlarna min hmuh tir dawn a nih hi ka ring a. Tichuan Zuangtui veng ka kal lai pawn ka let leh lamah chuan inlarna ka hmu ang a, lehkhabu in ka chhuah ang a te ka tia ka suang tuah a ni. Ka inngaihtuah phei nasa khawp mai a, Pathian chuan vanram em chu min fantir phak ka ring lo a, hremhmun zawk min fantir hi ka ring tlat mai a. Ka ngaihtuah ta, ka hremhmun fan lehkhabu ka chhuang a, a kawmah chuan tir hremhmuna ka tla lai lem hi ka dang a, a bu hmingah chuan ka vah vaihna ram ka ti ang a ti te kha ka suangtuah phei nasa a ni. Kan release anga ka van lar dawn tak te kha ka ti a, phur vet vet tak hi ka ni. Tichuan, Zuangtui veng ka pel a, ramhnuai lam ka pan a, thingkung lian tha zet bulah hian awmhmun ka khuar ta a. Kan tawngtai nga Lalpan ka thlarau hi a la chhuak vel turah ka ngai a, chuvang chuan rizai pawh ka keng mang lo ka tih chu thlarau rei ruai vek a ka awm ka rin vang a nia. Kan tawngtai thin chumi ni chuan eng em em kha rawn thleng thei si lo, mahse ka la lawm tho. A chhan chu kan chau deuh tak tak anga ka tisa lo tial tial anga ka thlarau tial tial tur hian ka ngai nen. Ka la chau lo a nih hi te ka tia. Tichuanin kan tawngtai thin ni hnih vel chawhngeiin ka tawngtai tlak tlak tawh mai a, ka chau tan tawh a ni. Nimahsela eng em em ka nunah ka tawng thei si lo. Ni hnih chhung mahniin rampa lei lengah ka tawngtai tawh. Ninawm tham a tling tawh a ni. Engmah ka dawng thei si lo. Ka beidawng tan tawh a ni hnih hnu velah chuan Lalpa chuan Jakob-a pawh a mutthilh a, Paula, Petera pawh mumangah Paula ka tia. Men pawi ka meng tha ngam lo, chhunah ten ka mu tluk tluk mai a. Ka mutthilh lai te kha mi rawn pawl te hi ka ring a ni chu Pathian hian. Tiang chuan ni thum vel ka va khawsa tawh. Chhunah ten ka mu leh ringawt zel ka mumangah te min pawl ka ring a. Awm deuh a ni aw. Ni thum vel ka khawsa tawh. Ka ning tawh ka ril a ṭam em em mai a. Ka beidawn tawh avangin haw leh mai hi ka tum a ni, ni thum hnu velah chuan. Nimahsela thil ka ngaihtuah chhuak a, ka haw theih lohna chhan lian deuh mai hi a awm a. Ka kal hma inrin ni zanah khan Kohhran tawngtai inkhawmah ka nuin a ding a. Tawngtai inkhawmah khan thupuiah min thaw ni. Hei ka fapa hi kar khat chhung ramhnuaiah chawngin a va ram mu dawn a, Kohhran mipui hi min tawngtai pui ula ka duh a tia min thaw a, Kohhran mipui min tawngtai pui mup mup mai sia. Kar khat hma ka va kir leh kha chu zahthlak khan ka hria a, min tawngtai pui nasa thaw hlawm sia. Ni thum ka cham tawh, engmah ka dawng thei si lo. Kan vengah ka kir ngam bawk si lo. Ka thiante veng la deuh inah te hian ka va riak tawp dawn a mawni te ka tia. Ka mangang hle mai. I thum vel ka khawsa tawh a ni. Tah chuan chhuat a mut, lei a mut hi a lo hreawm em em mai a. Chutiang experience nen awm em ka hre lo a. A chang em em mai a, kawng te hi a kham duh a. Zinga kan harh hian lung hi kan hmai a bet leh teuh mai zel a. Ka lo inkeng pan si. Tah chuan chhuata ka mu peih tawh lo hi thingkungah te ka lawn a kan mu thin. Zanah kan han tal deuh thingkung ka mu thi lo har a, ka tla leh tawp mai zel a. Zan laiah vawi thum te ka tla a, ka tla sil awng zo tawh. Ka mangang em em mai a, eng inlarna mah ka hmu thei lo, eng Pathian pawlna danglam mah ka hmu thei lo. Pathian thu mak deuh deuhin ka la a, Jakob-a pawh lung a lu kham lai tak khan Lalpan van a hawng alawm le ka ti a. Ka zan khat beidawng lutuk chu lung tha leng lawng kha ka va chawi phei a, kan delh ngar ngar mai ni kha. Engmah ka hmu thei lo, ka beidawng tawh tak zet a ni, ka beisei ang thil a thleng thei lo. Ka haw rem si lo, kan veng mipui min tawngtai pui vek tawh si. Tah chuan ka beidawng lutuk. Lehkhabu dang lo keng ila, thawnthu bu te lo keng ila ka chhiar ka chhiar tur a nia. Ka lo keng bawk si lo, Bible chiah hi ka lo keng a. Tah chuan ka mu hnem tawh, mu peih tawh si lo. Ka tih tur hre tawh lo khan Bible hi ka chhiar ka chhiar mai ni. Awmzia pawh ka hre lo. Ka tih tur hre tawh lo hun awl hnawh khah nan khan ka chhiar ka chhiar mai a, ka mu tha bawk a ka tia, ka chhiar nileng zak zak mai ni Bible hi. Ka tum vang pawh ni lo khan Bible hi ka chhiar hnem em em mai a, kan khup leh a ka muhi leh a thin, mut reng mai chu theih bik si lo, tih tur dang awm hek lo, ka chhiar leh thin Bible hi ka chhiar hnem lutuk a ni chumi tum chuan. Tlai khat chu Ni tla tur en hian ka dak vauh vauh a, kei hi lungleng khak deuh mai ka nia. Ka lunglen hi ka hriat hnuhnun ber chu matric kan zir lai khan vawi khat chu lungleng deuhin ka awm tawh a. Chutiang a nih loh chuan ka lung hi leng vak ngai lo va, chumi tlai chu mak khawp mai. Ni tla tur ena ka thlir lai chuan ka khuai har tlat mai ni. Ka lung hi leng em em mai a. Ka thlir dauh dauh reng mai ni. Tichuan ka lungleng lutuk kha tawngtai ka tum pawh ni lo. Ka rilru a awm ang ang ti kha ka chham a, ka tawngtai kha ni mai. Ka tawngtai, ka tawngtai ta zel mai a, ka tawngtai kha ka rawn tui tel tel a ni chu maw unaute aw. Chutia kan tui chho ta lutuk chu kut ka beng ta a tin keimah khan hla te hi rawn thleng a, mahni khan ramhnuaiah kut beng khan ka zai ka zai mai a. Tiang kan zai thul, tiang ka zai kha ka ngaithla lo thei si lo, zai thiam lo ka inti si. Mahni te khan ka zak deuh a ni. Kei hi zai thiam lo tawp hi ka nia, tih ngaihna awm thak lo hi ka nia. KTP ah kan group hruaitu ka nih ve laiin kan sport a kan KTP hi. Tichuan kan group atang solo tur ka inhmu zo lo va. Tichuan kan hruaitu puite khan ka inhmu zo lo, Frederick solo mai rawh min ti a. Tia group hruaitute kan ni bawk sia ka pha thei lo va ka tia solo competition ah ka tel tawh a ni. Tichuan pathum kan tel a, ka zai hun a chhuah ve khan ka hla thlan kha fuh lo a, kan zai nasa deuh kha a sang lai khan ka dang a ro lutuk a, ka chil hi ka lem a, a lo fuh vak lo niang, an nui deuh dur dur mai a, tichuan mi min nuih nasa lutuk kha ka zai hlei thei tawh lo va. Ka thianpa min hmangaih deuh mai tu hi ka nei a, min khawngaih lutuk kha ka solo hi mi rawn chhawk tawp a ni. Solo laiin lawmman an sem a, buaithlak asin solo competition ah kan pahnih khan pathumna kan la a ni. A buaithlak asin kan pahnih khan. Tih vel chuanin kei hi zai ka thiam lo a, rawngbawla kan pen tirh te pawh hianin zai hi ka ti mi lo khawp mai a. Tian camp kan han nei a, sawmna kan han siam a, Remmawi ten thiam takin an han zai hlarh hlarh a, mi thinlungah Lalpan thu sawi nei. Mic ka lo hum ve thin si, an zai hi ka lo zawm ve, ka tui lutuk hi mic zawnah ka lo zai ve thin a ni. Tum khat Agape kan camp tum phei chuan rawn inhlan tur zawng zawng ka zai hria ka ban phar khan an rawn nui chhuak phei deuh vek a. Kan keyboard hmettu hianin inkhawm banah speaker Naktuk zanah sawmna kan siam leh a nih pawn i zai tawh lo thei ngem a tia. Enga ti nge ka tia, ka la hmet mil thiam rih lo va a tia. Zai te hi ka beidawn na nia. Kan han lam mup mup te kha ropui ka ti lam tualah kan leng mang lo chu ni der mai. Kei chu lam mi te hi ka ni lo ka tia, lam te hi ka thiam lo a ni. Tun champhai kan rawn panna kawngah hian kan thiante hian ka lam lai video hi an sawi chhuak a. Lalpa Thlarau i min khawi harh ve tawh se tum khat chu lam hi ka thiam lo a ni, ka su eih ngai lo a ni, ka thiam lo a ni. Mahse Lalpa faka lam kha ka chak a, chumi tum chuan ka ngaihtuah let a, ka lam ka hriat hnuhnun ber chu school kan kal laiin sport ah kan champion a, kan thiante nen kan inkua kan zuang a ni. Kha kha ka lam ka hriat hnuhnung ber a nia, lam dan ka hriat chhun a nih chu. Lam tunah hian ka thleng phei ve a, khatiang chiah khan kan zuang kual tak tak mai tin. A video hi awm a, ka sawt kual hi ni ber mai ti hian ka lam dan hriat chhun chu ni mai. A video en ngat ila chu nui zangawt ang khatiang a inkuang deuh khan ka awm a, ka zuang kual tawp hi ni mai. Ka lam thiam lo kei chu, suk dan te hi ka thiam lo hrim hrim. Saituala rawngbawlna kan kal ve tum pawn tun ai tam mah hi mi an hlim an lam nasa khawp mai a, speaker te koh kha ka ni tawh si. Khatia an lam ve lo ngawt kha chu min min hmu rau lo lutuk ang tih kha ka hlau va. Tichuan lam tualah khan ka chhuak phei ve a, tia han zai a han lam tawh chuan kan lo tui a ni. Tian mai mitchhing khan kut beng khan tui deuhin ka zai phei a, tiang ka zai phei a, a hla thu min hneh deuh ah khan Hallelujah ka ti thin a ni. Lam tur kha tawt ang reng si mai mitchhingin ka in tian a hla thum in hneh Hallelujah ka lo ti thin a. Lam tual tawt lutuk karah khan ka zawn chi mi pakhat rawn kal kha Hallelujah ka tih pakhat a khabeng ka lo hnek chho hi nia. Ka lo dawm thuai hi lo nia. A lo let tawp mai a. Ka hre miah lo a, ka kal pel tur hi ka kekawr tlangah hian a lo vuan a. Ka zak lutuk tih ngaihna hre lo hian Krista vang hei tawrhna a ni kha. Ka lam thiam lo khawp mai. Tiang vel chu a ni. Kelkang harhna thlen lai khan kan kohhran pawh kan hlim a ni. Tichuan Sunday School zirtirtu nia ka lam hi chuan naupang hawi min zui ve mai zel a. Tichuan kan lam a, kan han kun hniam deuh kha. Ka kawr hmain cheng a thir ka lo ak a ni. Kan kun hniam kha cheng a thir kha ka thlauh hlauh mai a. Ka ui ve si kan zuk ban leh kha. Ka hnunga naupang kha mi rawn delh a, kan indelh ta thluah mai a. Inkhawm banah nu ho min chibai sup sup a, engati nge a ka ti taksa chetna ka chang emaw te khan tia. Kan lam hi chuan buaina a chhuak fo a nia. Mi ka hnek thlu thul. Buaina a chhuak zeuh zeuh a ni. Pakhat chi kan sawi leh ngaw. Pu Ramte te kan kohhran an rawn kem a ni. Kan hlimpui khawp mai a. Tichuan, hetah hian ka thu mipui zingah kan bula mite ho kha a thutna ruak vek khawp khan an lam vek mai a. Tah tho chuan, Ngawi rawh, ka lam loh chuan min min hmu rau lo lutuk ang ka ti leh a ni. A hla thu pawh ngaihtuah miah loin lam tur kan pan tawp mai a. An lo zai zo chiah. Lam zo nen khan ka insul pel phei ta, ka thian te phei rawh phei rawh min ti. Ka lai kual vel ami kha chu tumah an tak thei tawh lo. Tiang vel chuan ka zai te ka lam te hian boruak mak deuh deuh hi a rawn thleng thin a. Chumi tum pawh chu ram palei leng kut ka beng a kan zai a. Keimah hian thiam lo hi ka inti ni. Ka aw te kha ngaihnawm hi ka ti lo a, mahse ka tui si ni. Kut ka beng a kan zai tak tak mai, ka tui tel tel mai a. Chutih kan zai kut ka beng a kan tui lutuk chu unau te u, ka vawi khat tawn na ni chumi tum chu. Presbyterian a tia seilian ve mai hi ka ni. A hranpa Pathian lama hrualna dawng reng reng ka ni lo. Taksa chetna an tih ang te, thlarau pawlna an tih ang te ka chang ngai lo. Nimahsela chumi tum kut ka beng a kan zai chu a mak a nia. Keimah hian luah khat tu hi a rawn awm tel tel tih hi ka hria a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka zai chu a ring tel tel a, ka tui em em mai a, khuang vuak ri pawh awm lo, keimahin a ni ka zai ni. Luah khat tu hi ka nei tel tel mai a, chu chuan min chhung khat deuh deuh a, min luah khat ta tel tel mai a. Ka inhriat dan chuan ka pumin min chhung khat tih ka hria. Unaute ho ta chu mak em em mai chu a hmani zawng a ning em em a Bible ka lo chhiar awmzia pawh ka hriat loh ho zawng zawng kha thlarau thilim chuan ka thinlunga a rawn ti nung tak tak mai nih kha Lalpa chu fakin awm rawh se unau duh tak Bible hi maw a hrilhfiahtu chu thlarau thianghlim chauh hi ni chungah chuan awmzia i hriat loh pawn chhiar tho rawh A hrilhfiahtu chu Lalpa Thlarau a ni. Helai i lo khawl khawm tawh kha a hun takah Lalpa Thlarauvin a tih nun sak ang che. A nung em em mai a, hma awmzia pawh ka hriat loh kha. Ka thinlung hian Pathian thu kha khat nasa lutuk a. Awmaina ka hre tawh lo, tlang lamah ka tlan chho. Heta Pathian thu khat lutuk kha ka puang chak a ni. Mihring awm hek lo, ka hmuh hmasak ber kha Behliang kung a nia. Ka vuan chawt mai a, nang Behliang kung Isuan a hmangaih che i hrem ka ti a. Hmuh hmasak ber an nia, Kawlthei kung awm leh nang pawh a hmangaih che ka ti a. Ka lai thingkung te kha Pathian thu kan hrilh tak tak mai heta ka thinlung a awm kha. A tawpah khan sawmna te ka siam a, an inhlan em chu ka hre lo va. Ka tawngtai sak vek a ni thingkung zawng zawng kha. A mak lutuk ta chuan Chutia Pathian thu ka lo puan lai chuan engtik laiin nge ka hre lo. Ka naupan tet atanga ka tleirawl chhuah thlenga buaina ka tawh. School kal pawh hreawm min tih tirtu ka lei tawt tawng pawh tawng fiah lo thin kha engtik lai nge ka hre lo. Chutia Pathian thu ka puan lai chuan ka lei tawt phuarna zawng zawng chu a lo inphelh ta vek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hei lawng ka chian chu Lalpa hian a thu sawi turin ka lei hi a phelh tih hi ka hre thin. Pathian thu puanna hian zalenna a awm a ni. Ka lai ka thu hriat te kha a ropui lo. Tuna sawi tlak te hian ti tawh lo vang. Mahse ka thinlung a awm ang ang ka puanna zelah khan zalenna a lo awm a, thil tih theihna a lo awm a ni. Kar tu kar hmasa chhunga camping ah Lalpa chibai ka bukpui duh tak teh u. Mizo in kan sawi dan dik lo chu kei chu a tirah hi chuanin ka la alh chhuak vak lo vang. Ka rei telh telh anga ka alh tial tial ang kan han tih hi a dik lo. Tun ang hun lai pawh Pathian thu kan puang thei lo, Lalpa kan fak thei lo a nih chuan a rei hnuah phei chu i thei lo telh telh ang. Pathian thu hi keimahni a rawn thleng a nih chuan a thlen ang hian puan mai tur. Johana, Baptistu Johana kha, Johana tih hming awmzia hi Lalpa pek tihna a ni. Lalpa pek. Tichuan Johana pa chu Zakaria a ni. Tum khat chu Zakaria khan maichama thil pek a hlan laiin vantirhkoh a rawn inpuang a ni. Tichuan chu vantirhkoh chuan Zakaria bulah chuan Johana fa a neih tur thu a hrilh a ni. Lalpa pek a dawn tur thu a rawn hrilh a nih chu. Mahse Zakaria chuan Lalpa pek chu a puang ngam reng reng lo. Bible en mah teh u, a lei a inphuar tlat mai ni chu. Tichuan fa an han hring ta chiah a, tunge a hming tur ni ang an tih khan Johana Lalpa pek an puang chiah chu a lei phuarna a inphelh a ni. Lalpan a pek ang ang che i puanna zelah khan zalenna a thleng zel dawn. Puang zel rawh. Mi hian min zawt thin. Engtin nge rawngbawlna hi in tan chiah tih hi min zawt thin a ni. Tawitein ka hrilh ang chu kan tan dan hi. Paul 12 zirlai chauh ka la ni. Mahse ka thinlungain Lalpa hian mawl mang tak takin mi anga ropui chu ni lo. A pek hi ka dawng ve thin. E kan ngaihtuah let hianin ka dawn ho kha a maimawm ril atanga lalpa inpuanna tiang te a mawl mang a si kan inhlawh lai maimawm ril lo inzam atang ten ka thinlungah lalpan thu sawi a vitamin bur tih te ka thu dawn ho kha khatiang mawl mang deuh deuh hi kan dawng ve a ni chuan bottle hawn dan tih te ka la hria. Ka tiang te kha ka dawn ve kha a ni. Mahse Lalpa min pek ang ang kha ka puang zel, ka puang zel mai ni. Zirlai ka la ni a, ka bul awm apiang khi chu ka hrilh hi ni mai. Motor hawn dan, vitamin bur tih te. Khami hmanga Pathian min biak ve te kha ka hrilh zel. Maimawm ril tih te ka hrilh a ti kha. Ka sawi ka sawi mai ni. Lehkha zirlai ka la ni si. Kan school ah Pathian thu ka sawi nasa lutuk kha kan zirtirtu pakhat hian min haw tlat mai huat a thawk a ni a hnenah khan Frederick school a nih hi Pathian thu sawi tawh suh i zirlai chauh kha sawi tawh rawh min ti a ni mahse Lalpa min pek kha puang lovin ka awm thei lo. Ka bul awm apiang hnenah chuan ka puang zel, ka sawi zel, ka sawi zel mai. Tah chuan kan zirtirtu thinrim lutuk chuan ka thutna hi min sawn sak tawp mai a. Kan class chauh pawh ni lo, kan school pumpuiah pawh a sual ber nia an hriat pahnih inkarah khan min thut tir a ni. Anni min kar che chuan Pathian thu hi ka sawi tui kha ring lo a ni. Nimahsela ka vel a mi khan min ti buai lo. Anni bulah pawh khan ka sawi mial mial mai nih chu Lalpa chu pawk i lam rawh se. Sawi a har a ni aw ka thiante kha aw. An sual lutuk a pakhat chu Setana kan ti tawp a. Pakhat chu misual dum bera kan ti a ha chauh a var kan ti thin. Thian kha kan nei tha lo asin. Mahse Lalpa min pek kha ka puang zel ka sawi zel. Hun a liam ta kar a vei ta. Misual dum bera te Setana te kha ka thian te kha school a rawn tlai tawh ngai lo tlat mai a, zurim namin school a rawn kal tawh lo, kan za an zu tawh lo in an hria. Ka thian te kan class a mi te chuan Frederick a Pathian chu hrilh thin kha an danglam pui a nia nga an tia. Tah chuan kan class a mite chuan ka Pathian chu sawi ngaihthlak ve an chak a. Tlar hnung a min an hre ve duh, tlar hma a min an hre ve duh, a kil a min an hre ve duh. Ka tawng an hre pa si lo. Kan miss te an chhuak chiah hi lectern ah ka ding chho ve nghal a tian. Pathian chu ka sawi leh nghal thin a ni. Kan zirtirtu te rawn lut a ka chhuk leh mai te kha. Ka thu dawn kha ropui miah lo. Lalpa min pek ang kha ka puang mai zel. Tumkhat chutia Pathian thu tui deuh a ka lo sawi lai chuan kan miss min haw em em mai tu kha rawn lut chiah mai a, ka hlau khawp mai a Bible ka khup nghal a ka chhuk thla nghal a ni. Mahse thu kan sawi lai khan Thlarau Thianghlim in class ah hna lo thawk hman a nih chu. Tichuan an in hming lam a tum a, roll number one, two, three an lam chho. Thlarau Thianghlim khan hna lo la thawk si a then in Amen te lo tia. Lam lu hi tum ngat ngat mai roll number nine, ten te Hallelujah ti khan ti ti khan a mak lutuk. Roll number kha lam lui a tum ngar ngar. Lalpa Thlarau kha hna thawk Amen, Amen tih thawm kha a ring ta si. A lam lui theih tawh lo kan miss khan a lehkhabu khup tawp mai a, Fedrick-a'n thu sawi rawh se ti ta a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Tah chuan kan class ah chuan Pathian thu ka sawi ta. Chulaia Thlarau thilim hna thawh lo thleng chu section zawng zawngah a kal darh a, chumi kum chuan kan school ah harhna a thleng a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. A tanna kha a te tak zet zet a ni. Lalpa min pek kan puanna zelah hian zalenna a lo thleng thin. Nang pawh Lalpana pek ang che kha puang zel rawh. A hunah te hun lohah te pawh bei zel rawh. Tunah chuan maw thian ho kan awmkhawm chuan sawi ve mai, sharing neih ve mai a awl. Nimahsela in inchhung khur in an lut chiang a, a har ta ṭalh ṭalh mai zel asin. Nimahsela a hunah te a hun lo nia hriat lai pawn bei zel rawh. Kei chu he thu hi ka vawn la fuh tak em. Lalpan he thu min pek tirh hian a nung em em mai a. Hei kei pawn vawiin chawhnuah a hunah chuan ka sawi a ni. Mahse pulpit tlangah chauh hian sawi turin min ti lo, a hun loah pawh bei zel rawh. Keimah in a nung tlat mai a. Tichuan kan lehkha zirpui thin te nen helai thu nun lai vel hian class ho in hmuh khawm an rawt a ni kan thian te hian. A tha lawm ka lo kal ve ang ka ti a, ka hman bawk a ka kal ve a. Mahse picnic te an nih tawh hi chuan zuin ngai lo ka hriat pawhin lo in deuh vek mai a. Hmeichhia in lo tura ka ngaih pawn chu kan picnic tum chuan An lo in deuh vek a ni, beer emaw tal kha an lo lem deuh vek mai a. Ka hriat suh loh chuan khami tum khan keimah chauhin ka in lovin ka hria. Chuti lai tak chuan keiah ve thung chuan thu chu hril rawh a hunah te hun lovah te pawh tih nun vang lai kha a nia. Zu khan in deuh vek a, picnic spot a ni bawk a, a hun lo hle khan ka hria a ni. Ka lo inngaihtuah ve nasa a ni ka thianten zu nin lai khan a hun lovah pawh Pathian chu sawi hi ka chak tlat ka ti a. Tichuan ka thiante chu ka au khawm ta, lo kal khawm lawk teh u, Pathian thu khan sawi lawk teh ang ka ti a, ka thianpa pakhat hian Frederick a hun lo thei em mai a rawn ti a ni, ehe a rawn confirm chiah, a hun lo kha ni chiah e ka ti a, ngawi rawh ka sawi dawn tho tho ka ti a ni, i sawi dawn tho chuan kan zu bur te kan han dah tha nge an ti a, aih dah tha su tikhan chhawp vek lo, tikhan in ti hun lo ka ti a. Khatia zu bur vel an chhawp lai khan Pathian thui ka sawi a, in zinga sawi ang velin eng sawi hi nuam asin. Bible kan chhiar tan dek dek a, Hallelujah an ti nghal a. A sawi tak tak pawh hi kan sawi hman lo an Amen chuah chuah mai a. A tawpa inhlanna ka siam a, an inhlan vek bawk a. Tichuan a inhlan zawh chuan zun in leh vek bawk a. Eng angin nge a thawh kha ka hre lo re, a pawi lo. Keimah ber ka thawl alawm, ka sawi hrim hrim alawm ka ti a. A inhlan ho pawh an in leh deuh vek mai a. Tuiah te zuang kha leh ang sup sup a. Tiang khan an awm a, khawiah eng pawh ni se pawi lo ka sawi tho lawm ka ti a. Thla a vei tawh, ka phone a rawn ri a. Kan thiannu pakhat hian Frederick a i ni em? a rawn ti a, aw ka ti a. Mahnia picnic na tui deuh a Pathian chu sawi kha i ni em? a rawn ti kher a. Ka ngei ang reng khawp mai, thiam deuh pawh ti lo, tui deuh kha ti kher a. Aw ni e ka ti a, a rawn tap chhunzawm ta mai a. Ka pa hi tunah hian a chuap a chhiat tawh avangin Greenwood Hospital ICU ah a awm mek a. Doctor in zanin bak a daih tawh lovang an tia kan in an hriat tawh. A ruang la turin kan chhungte leh khawtlang hruaitute hospital kawtah an awm mup mup tawh. Frederick a ti rawn tap a, min tawngtai sak rawh aw a rawn ti a. Awle, ka lo tawngtai sak ang che u ka ti a. Greenwood Hospital lampang pan chuan kan tlan phei ta a, kawtah pawh min tam khawp mai. ICU ah ka lut tlang a, chu kan thiannu pa lut chungah chuan kut ka nghat ta a. A natna chu Isua hmingin kan ha va thu kan pe a. A lua kut ka nghah lai la la chu a dam dawn a ni tih hi ka dawng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka let thlak leh lampang chuan enge an an tih pawn ka puang ngam tawh lo. A ruang kha ka awm tawh te a dam dawn lo tih ni kha ka duh lo a ni. Tichuan ka haw tlang ta, mak em em doctor pawn a sawi fiah zawh loh thil mak a thleng ta. Chu kan thian nupa chu a tukah chuan a rawn harh chhuak hlawl mai a. Chumi karah la la chuan hospital a chhuahsan ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chhandamna a chang ta ka thian nupa zuin nasa lutuk chuan tunah chuan an kohhran pavalai pawl hruaitu a ni tawh sin. Unaute u chu mite chhungkua in chhandamna an channa chhan chu a hun lo a ka Pathian thusawi kal tlang khan Lalpa thlarau in hna thawk zel. Thu chu hril rawh. A hun lo a, a hunah te hun lo ah te pawh bei zel rawh. Thu ropui i dawn kher a ngai lo. Lalpa pek ang ang che kha puang zel rawh. Chutah chuan nangmah i zalen anga a tirah a rah mu lo mah la Lalpa thlarau in hna thawk zel dawn. Hallelujah Lalpa su fakin awm rawh se. Lalpa thlarau in a thu chu a um zui zel dawn. Zun in leh vek emaw ka ti lai pawn Lalpa thlarau in a thu lo la um zui zel a nih chu le. Van atang ruah a sur a, thil tih nei lovin a kir leh ngai lo ang chiin Lalpa thui a chhuah tawh chuan thil tih a nei ngei ngei thin. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa thu chhuak hi chuan thil tih a nei ngei ngei thin a ni. I dawn ang ang kha puang zel rawh. Inchhungkaw boruak chu eng anga rit pawh ni se a hun lo ah pawh bei zel rawh. Lalpa chuan keimah awmzia na in hna rawn thawk ta ka lawm khawp mai. Kar khat awm tlin kha ka tum kha ni tawp mai a. Ka lawm tawh lawm chu. Tichuan Pathian ni ka awm anga thaw tanah ka chhuak ang ka ti a. Pathian ni zing ni rawn chhuah te chuan ka lawm em em a Lalpa vawiin chauh a awm ta. Lalpa kham lo deuhin vawiin ni min hman tir rawh aw ka ti ka phur em em mai a. Tichuan ni rawn tla ka tawngtai pawh nuam ka ti zel. Mahse ruah hi rawn tla sep sep mai a. Tichuan ruah a tlak chuan ka buai dawn tih hi ka hria. Van lam en chuan ban ka phar a ruah te hauh reh ka tum a ka tawngtai chuan awmzia nei thei reng reng lo va. A rawn tla tam telh telh mai a ruah chu. Ruahpui hi a sur hi ni ringawt mai ni. Pathian bulah kham lo deuh a awm ka dil nen ruahpui hian min nan a, ka puan pakhat ken chhun lah chu a huh em em mai a. Kei lah chu ruahpui min nan a ka zawr hnuang mai a, kar khat chaw ka ei tawh lo ka ril a ṭam hle a ni. Lalpa lakah hian ka vui tak zet a, ka fak thei tawh lo a ni. Ka dil dan chuan kham lo deuh a chumi zan chu awm ka duh a ni. Ka dil loh ruahpui a rawn thleng a, ka puan nei chuan a huh zawr hnuang tawh. Kei lah ruahpui min nan ka zawr a, ka hua. Ruah hi a far tluk tluk mai a. A hreawm ka ti lutuk hi tawngtai pawh ka tawngtai duh tawh lo. Ka thil tih dik tak ka hrilh ang chu ka sawi hreh viau tho nain tawngtai pawh ka tawngtai duh tawh lo ka thinrim hi tuihawk rawn kal te kha ka khuap vel a. Lawng lem te ka siam a, tikhan ka in um tir a, ka thinrim a, ka sah kang hle thin. Tawngtai ka duh tawh lo reng reng. Kham lo deuh a chhuahsan dil kha ka ni, a kham awm tawh khawp a ni tah chuan. Ruahpuiin min nan a ni. Ka thin i rim tlat mai a, Lalpa lakah hian ka lawm lo a ni. A tum hnih nan a ni, chutia vui taka ruahpui hnuai ka thut lai chuan Thlarau Thianghlim chuan min rawn pawl leh ta tlat mai a. Helai kelkang harhna thlen lai khan tum hnih kan rawn kal a. Tum khat chu kan kohhran in an kalin ka kal a, Mizoramah hun pui a thlen laiin tlawh loh ka duh lo ka tia ka kal mai a. Tichuan mi an kal tawh loh Sanghnih leh Sawmpakua velah khan mi pawh an kal tawh lo. Va kal leh ang kan ti a, tichuan Sanghnih Sawmpakua ka rawn kal leh a ni. Tichuan Kelkang hun lai pawh khan inbin tih te kha awmzia hi ka hre lo reng reng a. Vawi hnih chiah hi ka inbin a. Vawi khat chu Pu John Zoliana hian min vei tlat a, min hual tlat a ka inbin hma chu. Chuti na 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 chu ka ti atan kan inbin ange ka ti ka inbin thak a, a kal leh mai a. Tichuan kan koh khan kan rawn kal tum khan inbin vek tur an ti ti thei lo bik tlat nih kha tha ka ti lo va, ka ti ve leh mai a. Ka hun lai pawh khan awmzia ka hre lo reng reng. Nimahsela maw unaute chumi zan chuan chu ruahpui hnuaiah Lalpa thlarauin min rawn pawl a, min rawn awmpui chiah mai chu. Ka pum hian min luah khat a, eng nge awmzia hi ka hre lo reng reng. Ramhnuaiah chuan ka inbing bit leh thak zel mai a. A mak hi ka ti a ni aw ka ding a, ka inbin leh thin. Tlangvala pumpa hmel tha si. Khatia ramhnuaia an inpin leh thuk thuk mai zel kha awmze ka hre lo reng reng. Tu thlengin a hrilh fiahna pawh ka la dawng chuang lo. Mahse tizawng chu a thawk tlat mai ka inbin leh thuai thuai mai zel a. Unau chutah chiah chuan ka thinlungah hian lawmna a rawn thleng ta a nih chu mawle. Ruah mal a ni tawh lo, ka biang a tui rawn a tla rawn luang kha ka mittui zawk kha a rawn far a. Lalpa ka zawn ka hre ta zaninah hian ka van tap nasa ta. Lalpa zaninah hian ka zawn ka hre ta. Kar khat chhung chaw ka ei tawh lo ka rin a tram lutuk. Ka thuamhnaw pawh a vawt lutuk tawh. Kei chuan a hma chuan nih ve ka chak leh neih ve ka chak chu mite anga in leh lo tha neih ve ka chak thin. Mite anga silhfen tha neih ve te ka chak a. Mi ei ang te kha ei ve ka chak thin. Mahse chumi zan chuan chung zawng zawng chu pakhat mah ka nei lo. Mahse Lalpa Thlarauin min chenchilh tlat avangin i awmna chu i awmna chu chatuan lawmna a chang thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau duh tak ka zawn ka hre ta. Enganga inlian leh ropui pawh nei rawh. Lalpa Thlarauin a chenchilh loh che chuan ruak lai i hre tam tho ang. I duang silfen pawh inbel rawh. Lalpa Thlarauin a chenchilh loh che chuan a ruak i hmu zel tho ang. Evi leh Adama kha tiraw Thlarau Thianghlimin an kalsan takah chuan unaute u an an inkhuh leh thin. An ruak lai an hmu tlat mai ni chu mawle. Mi tam tak thalaiah nu leh pa ka hmu ta. Thalaite mi pheikhawk ang nei an duh a, mi silfen ang leh mi phone ang nei an duh a. Nimahsela an duh ang chuan han in han han inbel phui zel mahse, han nei ve zel mahse, ruak lai an bu zel tho. Mi leh lo ang mang pawn han inbel phui tum mah la, ruak lai kan bu zel tho. Mahse Evi leh Adama kha saruak pawn awm se, Lalpa Thlarauin a awmpui tlat avangin a ruak lai reng reng an hmu lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi hi Thlarau Thianghlimin a luah khat tlat chuan fahrah pawn a fahrahna lai a hmu lo va, hmeithai pawn a hmeithaina lai a hmu lo va, retheite pawn a retheihna lai a hmu lo. Chu intlawm te pawh chu in nuam a lo chang thin. Rap intlawm pawh Isua nen kan nih chuan vanram a lo chang thin. He Champhai khawpuia kan rawn kal hian pawisa sem thei kan ni lo. Mahse maw pek cheu kan duh che hi ni Lalpan chen chilh cheu rawh se. Lalpan lua khat cheu rawh se. Lalpan awmpui cheu rawh se. Chu chu a ni a nih loh chuan in saruakna engmah a hliah thei lovang. In nun khawharna engmah a hliah thei lovang. Ama awmna zawk chu chatuan lawmna a chang thin. Unaute chu nunah chuan Lalpa fakna chhan tur kan hmu thiam tawh lo a ni maithei. In leh lo tha min pek avanga fakna thawm a ni tawh lo. Silfen tha min pek avanga fakna thawm a ni tawh lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan na min tihdam avanga fakna thawm a ni tawh lo. A thil min tihsak hmu thiam miah lo mai la, Lalpa chu kan Pathian a nih avangin kan chawimawi thin. Mizoram hian Pathian fak nuam a ti. A ti dam te chuan i fak ngei tur a ni. Malasawm che chuan i fak ngei tur a ni. Lalpa thil pek i dawn chuan malsawmna i dawn chuan i fak ngei tur a ni. Nimahsela fakna ah chiah i innghat chuan i fak thei lo hun a tam dawn lutuk. Huang atan ran rual a bo hun a awm, ran in a thlak bal hun a awm, theipui thing par kan tan a vul lo hun a awm. Chuti hunah chuan fakna innghat te reng reng chu lawmna reng nei loin an thu mai thin. Mahse Lalpa chawimawi thin te chu maw fakna chhan tur pakhat mah hmu thiam lo mahse Lalpa chuan Pathian a nih avangin an chawimawi thin. Ka lawm ang Lalpa chuan ka lawm zel dawn. Chu nun chu hneh theih loh nun chu a ni. Lalpa chawimawi rawh tunah. Fakna chhan tur i la hmu thiam lo a nih pawn Lalpa chu chawimawi rawh tunah. Chu a chawimawina chuan hei thil tih theihna awm ni. Bible kan en a, Tirhkohte thil tih bung 16 kan en khan Paula te kha Sila te kha an lawm ka ring lo. Rawngbawlin an pen chhuak ni mahsela in lo en em? Mipuite pawh chu tirhkohte bei turin an thawk chhuak. A chang chuan na tih chang ka nei thin rawngbawlnaah hian ka sawi chhuak ka sawi chhuak ta mai a, sawi chhuah loh ka duh thin nen. Ka nun min vuak chauh lai ber tunhnaiah ni ka hriat chu Rangvamual camping kan neih zawh khan ka thlarau hi chau tak zet a ni. Christmas ruai pawh ka chheh peih lo a ni. A chhan chu beihna kha a mupui hian a rawn thleng hi ni ber mai. Mi thenkhat chu in lo hmu awm ang, in hmu ringawt a beih a ni hi na tak a ni. Ka chau em em mai a. Ni engzat nge aw ka pindan hi ka chhuahsan mang loh ni. Ka mu deuh tlawk tlawk mai a. Ka chau a ni. Unau te u chung pawh chu tu te emaw ina min sawina mai mai chauh a ni. Paula te ngaihtuah te mipui te pawh anmahni bei turin an thawk chhuak tawp mai ni chu. Keimah min bei tura mipui rawn thawk chhuak hi vawi khat mah ka la hmu lo. Ka sawiselna mai mai pawh min ti chau a nia. An teu ka thinlung lo zuau zia kha. Hmeichhe pakhatin min rawn bia a, eng emaw hi min rawn zawt a, ka lawm ta tlat lo mai a. A hming chu ka sawi lo a, tiang ka lo hrilh a ni, enge khulai rangva mualah rui thei thil ti te leh rawn intuai thar duh, mi tlem a zawng rawng kan lo zuk bawh sak hi enge inchai inchai lo ti let khawp khan kei pawh ka thin a lo ur tawh nih chu mawle tawngkam pawh mahse Paula te meuh chu maw bei turin an thawk chhuak a rorel tuten kawr hlih sak thun pe a an hlap a nih chu mihring ve tho an nih avangin an lawm ka ring lo Lalpa fak a har ngawt ang mithi an kaih thawh lai chuan Lalpa an fak ang an hlim atanga dam lo an dam lai chuan Lalpa an fak ang Mahse hemi hun a thlen lai chuan fak chhan tur hmuh thiam a har lutuk. Lalpa pawh hian min chhan chhuak ve mai se, min veng him ve mai se. Unau te u, zawhna hi a tam asin. Rangva mualah motor accident kan tlan liam a, a rawngbawl a pian chhuak si, Lalpa hian min veng him ve mai se. Zawhna tam tak i nunah i nei dawn, ka nunah pawh ka nei thin. Tan inah an la khung zui. Unaute u, tan in an tan nei zir mite chuan an khawtui luan kawr zawng zawng luhkhawmna a ni a tawp em em an ti. An awm thleng hmawk hian tui tui chuan a chim an ti nih chu a rim chhe ngawt ang. Lalpa ka lawm e tih hi a har ka ring tlat a nih chu. Nimahsela Lalpa fakna chhan tur an hmuh thiam miah lo lai pawn zan laiah Paula leh Sila chu Pathianin an tawngtai a, hla an sa a. Fakna chhan tur an hmuh thiam lo lai pawn Lalpa chu an Pathian a nih avangin an chawimawi thin. Chu harsatna ruamah pawh chuan an chawimawi thin. Tunah hian harsatna tanin chhungah i awm mek em? I kutte chu thirin a hling bet mek em? Lalpa i fak nan i ban te chu i chawi kang thei tawh lo vem? Lalpa fak nan i ke te chu i lek chhuak thei tawh lo vem? Lalpa chawi mawi rawh tunah! A fak nan i che chhuak thei tawh lo nih pawn chawi mawi rawh tunah. Paula leh Sila hian Lalpa an chawi mawina thawm hian thil a lo ti thei lutuk a. Tanin lungphum te nen lam chuan a lo hing ta dur dur a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan ngaihnawm ka ti chu maw, an kut kawl mai a tla lo. Tang ve dang kut kawl zawng zawng chu a tla fai vek a ni. Inchhungkua sualna in a chim mek chauh em? Harsatna in a phuar mek che em? Lalpa fak har i ti ngawih ngawih tawh em? Lalpa chawimawi rawh tunah chu Lalpa i chawimawi tlat na zawk chuan alawm sual lungphum chu ti nghing dawn. I kut kawl chauh ni lo, i hmangaih i chhungkua tang ve dang kut kawl te nen lam chuan a ti tlak sak vek dawn. Hallelujah! Harsatna chhunga i awm anga, harsatna tanin hnuai i tan lai pawn Lalpa chawimawi rawh tunah! Chu i chawimawi tlatna chu lawm i buaina fel vanga fak ni lo. Harsatna kan chhungkua min delh a. Ruithei thilin kan chhungkaw boruak a awp a, sualin kan chhungkua thla a zar lai pawn Lalpa chu chawimawi rawh tunah. Kha i chawimawi tlat na zawk khan sual lungphum chu a nghawr nghing dawn. I kut kawl mai ni lo, tang ve dang kut kawl nen lam chu na phelh sak dawn. Fak hun i nghak a ni kha, chawimawi rawh. Tunah fak hun i nghak a nih kha. A ti dam che avanga fak hun i nghak a nih kha. A ni lo, chawimawi rawh tunah. Mala sawm hun che fak hun i nghak a nih kha. A ni lo. Mala sawm che khi lo lai pawn chawimawi rawh tunah. He Lalpa chawimawina zawk ah hian thil tih theihna chu awm ni. Bible ah Genesis ah Lalpa chawimawi tih inziah dam hmasa ber chu Abraham-an Isaka Moria tlanga hlan dawn lai kha a ni. Tingtang an awrh lo, khuang vua pawh an awm lo. Nimahsela a duh dan pawh ni miah lo. A ril a rah a hmangaih em em hlan tura kal lai khan Lalpa fak hi a theih ka ring lo. Mahse naupang nen hian Lalpa chibai kan va buk ange a ti kha. A tawng bulah chuan Lalpa chawimawi tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan nang pawh ka unau duh tak. Lalpa ni hmangaih tak te hlan tur a tih chang te awm anga. I kalsan tur a tih thil tam tak pawh awm ang. Chungah chuan fak a har a nih pawn chutah sawn va kal la Lalpa chu va chawimawi thin rawh. Lalpa hian kan ui lai tak te pawh hi amah nge kan thlan tih hi a hmu duh thin a. Moria tlangah a koh chang che pawh awm ang. Chumina chuan fak chungin chu tlang chu i zawh thei dawn lo. Sawtah sawn Lalpa kan va chawi mawi ang e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian unau duh tak a tih dam che avanga fak hun nghak suh. Lalpa chawi mawi rawh tunah. A chhuah zalen tak che avanga fak hun i nghak a nih kha a thleng thei lo. Paula te hian tan ina ta lak chhuah an nih hun a fak nghak se a thleng lo mai thei. Mahse chu tan inah chuan Lalpa an chawi mawina chuan tan in lungphum a nghawr nghing vek a ni. Lalpan a nghak a ni i chawi mawi hun hi. Mizo in Lalpa kan fak rei ta, tun hi Lalpa chawi mawi hun a ni, tunah hian a ni. Vawiin chawhnuaiin Lalpa chawimawi thei engzah nge awm dawn? Lalpa chawimawi zel chunga Moria tlang halral lanna mai cham pan ngam engzah nge awm dawn? Ka chan mai ang, ka halral mai ang, ka kalsan mai ang tiin ka fak thei lo, Lalpa ka lawm lo tih hria, ka ui tih hria. Lalpa min chhan lo avang hian ka hrethiam lo tih hria. Mahse ka chawimawi a che, ka chawimawi a che. Chu Moria tlang a kal thei. Lalpa chawimawi chunga chu maicham zawh theih te hnenah chuan van chu a lo inhawng thin a, Beram no chu an tan pek a lo ni thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chawimawi rawh tunah tiin Lalpan min sawm a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.